ka chane lo thlir tu te chi bai le vek ule Sanpiau Siam dan ka lo ti lang do na Artui Sanpiau mo satel lawin he acho chhum dan hi chu kan sheve ka nga tui tam dewin ka chhuma chuanin ka tikoya ka chokkoi ve ka chuanin chi le black pepper powder kha thing hmarcha dip kha ka telamo chuanin samang lawa Artui Sanpiau kan siam do na wangin Artui hi kan tel du zat kha kan chokkoya nga chuan kan kanga nga chuanin kan Artui hi hei ti hianin kan kanga nga chuan kan soile lok bu kan bu choko ya khanin ajino te emo chicken powder te emo kan du chuan khami kan bu choko ya khanin kan tel don nya chuan Artui kha hei tle min tian kan nga khal deuh hleka chumi zo a kan chokleta ti chuanin kan chok som deuh don ania atlang te ang khan mo khatia anga om tur khan chuanin hei purunsen le tomato le badam kan hmui kha ka so sok soka tawa ti kan tel thin ang kha mo chu me kan tawa kan tel thin ang kha badam kha ti khanin ka chopola chi te ka tela chuanin purunvar kha sin te in ka chan chuma chuan purunvar kha tela hian hei ti hian ka kang hmui ta a tel tam lutuk lau tel tlema tam ve deuh hlek ang kha ti khan ka tia chuan ka la a ta khan ka chuang hmuya purunvar kha ka chuang hmui ta a chuan hei ti hian tlema purunvar rong arun in thlak deuh hlek tia hianin heti laia purunsen te tomato te badam te kan chok khoma khan mo kan da kan chanchin kan da khoma khanin tel hmui kha purunvar tel kha kawa leita a ti hianin chi kan du alto kan telanga chuanin hei hmarcha hmui ka tel boka kan du chuan hmarcha hringe mo hmarcha dang ti po kha kan du ang zong kha kan tel theya ti khan kan chokanga chuanin ta hianin kan Sanpiau chu kan lo siam to ang chuanin tuna ka Sanpiau Papor ron man tur hi chochinga changa ka siam kha video masalama karanti lan to kha ania chochinga changa kan Sanpiau Papor kan Ngei mai khan Sanpiau kan siam don ani Sanpiau kan ei don ani chuanin hei Artui kha ka da a chuan Sanpiau Papor he video masalama Sanpiau Papor kan to khamo khami kha kan da anga ti hianin sira hianin kan da anga ta hianin fish sauce te soya sauce te khatiang kha kan du zong ani chuanin kan telanga fish sauce te pokhan ati tui ve thau katia ma se fish sauce ka lo nei rem chang lawa ka tel lawa soya sauce roi chuk chung te nan ngai na wak lawa wangin soy sauce ka tel lawa chuan purunsen le hei tomato te badam te kan ti pol kha hei ti hianin ka swak le boka chuanin dhania te bakhor te kan nei ka chuan hemi purunsen chana hianin kan telanga chu po chu ka lo nei rem chang lawa ro te sur box sinen ti khan dhania tel lau khan kan ti ta a dhania tel se ati tui em le zwala ti khanin Sanpiau a Papor po ke mani siam chop mo ti khanin ol sam takin kan lo nei ta khati zong khani atu mutalin in lo changkai puile ngei ka be se in lo siam bele chin cheu